Ka Thianpa kha ke ain kum li na no panga kan no pan lai chuan ka kitani thina kan no pan lai tanga in kom to kan ni ka thu te hi oi ve thei em maya rol thar kan ni chho chuan ke aina sang ta dei maya ma se a eu pa le a boss lui te kan ni mi o wangin min za thiamin a thil ti tur te hi min hridin min ron ve thlap thin kom nom le nu pe ve tak fiam thu po du ve tak ania kami zemil pui ka kom ngai chi takani kum som paruk kan ni chawla chuan bial nu te kan nei ve tana ani ro mi panau pangal ni wangin kan le na te hian ruain min zui ve tat ta thinani kum som ni pani ni thum kan ni me chuan music lam hi kan tui maya ani po chuan music tu tui ve in drums vok hi a chil ve a ma deuh khan tu emotion pakhat alokom awangin parvonin a lo chiu ve zoi to ni om takani ma se ati chhun som chuang lo chutia music lo khoi ho na ka chu zuin te kan lo ratin za an thleng hnoya zuin pa zai vel te khanom kan ti thei hle hunakal chho zela zu mai du tok ta lovin damdoi sleeping pills mom zo te ka kan chingin kan rat ve thina ma se ani ero thu thahil tu anei lu tuk lo wange ni a hnuwa chu number 4 lo ti reng maya ka Thianpa hi api nen chawa khosan in apa bula po omlova anu hian pasal dang nei le in ain hnoya api nen an khosa ve ani ti chuan ho ma te chuan om ve ren ron thina chutianga rigu taka ti an hran lo ma se api boral nu atang phei ka chuan atin sa zuarin ka ria drums keima lei pui ngei te po kha tlom te na hral ta daya chutia du inang talo na ka chu kain kom tam talowa a thian kom te po kha an dang lam chho zela a taksa in damdoi amamo tam zel boxi mi pakhat kan venga minen a phone thazet mai chu hlalin a mun puilama an kala an ron holam kha veng pakhat thlan mula a odi ta ni poikatin ka tur thiam lo tak zeta kum som thum po atlin mai dam doi wangin a boral mai ta sia ka fan ui takem sang mel thada mai le ril ru thazet mai ni ti hi ka soi lo phal lo nu pui te kha nei ve mana fa pani an nei nuwa dam doi ti wangin in than dei kha ni a ka Thianpa khan a phone thalna man kha puisa eng mo za ta neya dam doi an lak nu po khan eng mo za chula neyang akal pui pa khan chu chu shi in a puisa la nei ho kha nei sak ve ka tu mani ti atlan ba udei da na le aina poron kalmi lo da khana hriat vek maya chu ba ka akal pui pa kha mi phakhar lutuk a chung te ponan nin to em nun bei dong to ang chi kha ni a ka Thianpa kha a odi theinan ain chiu ba ka khan pil samhom tir zel ani karing number 4 ain chiwa pil san mom tel hian a odi thei ani ti po a hril du lo ani nge yang ka Thianpa kha lano pang a ve tak ania ti chuan a odi po khan engma buai pui lovin minan ron hu khan atlan bo dei khania a poisa po ala sak man vek nge yang chupa chu anu lok kumpo avei main a odi vele ngal tho ani ka soi tu chu ka Thianpa nen khan hun rei tak in kom to in zuina se me kan nia kan ti ti du zong po ai nang thin hle ani kha khatia dam doya khoi tak nu khan keima khan kom ena en talo dau khania midanga kop chho ta zela khathinga khan keima khan lo vengin lo kom chho ve zelila tun hi kan thleng lo mai the ni ti hi ka ngai to thin a ngai ve zoi thin lai te khan lo kom tamin lo thla thlam lo taila ati chun som zela ngem number 4 a koi wang khan kan thin rik to thlata chutia thian te berin kan kom peilawa kan thin rik na ka chuan kan phul om te kan num lawan tin an tla runga ati te ho pok kha an kom le a an ti le pha thinin ka hra thin poi ka tin kalau kom tam lo kha ka in chhir thin khop mai ma se mani in ven lu tuk wanga kom lo pha ta po kan ve tho bok ati thin kom reng chuan ti ve ol thin sia tu nai thin thatak i kom ngai em te khan number 4 emo zu ema lo tin angolan lo ve ni mai the an thian thar te ai chuan an thian masa an ti ma a an kom thin te kha an ngai jok thin
Masih ein sit to tlata wangin ein kil toi fo thin ani kan thian kan hmangai em te kan una wang mai kan en te kha kan thla thlamin kan thin rik tur ani lo an ngai lai tak ta kharem changa lain an ril lak pen nan kan bula te hruai ve zelin mani na leng tura somte in khom tura somte kha athasin o chutin lova kan en rang dei chuan kan bula om te khan hum lawan tin an thla runga midang ati thin te komin an nun chu a che chho zel mai don ani han boral ta se in chira turna tur chu a thian dik tak ta tho kan ni chu wangin dam to etik te zungol ve kan thian te hi thla thlam lawa kan thin rik lo hi apoi mo in an ni ponan mo ber ani